ZAWR-I Chapter-7 Zawachu nidang angin ZAWR-I na chuan akal tam tatlat lo maya. ZAWR-I na chuan kai tam zok la chuan achanan zot ol lova mani ngai dan local pui chiam tok la bolo. Rin thule ti tileng vak atam du nuai nge mai. Zan khat chu moya remale ngura chu zawa ina chuan an chawa. Ama zawa po alo omboka an mani hlanga an han chuan in fiamin an ridar dar reng thawa. Chutia an chian hawan kim tak thapa chuan zawa chuan angai dan chu soi chhuah vek lolo chu thazokin asheta a. Amit mei chuan remale ngura po chu arona. Anni pahni po chu an lo buve ngut boka. Aruk tak chuan anni pahni hian zawa hi alu lutuk wang khan an ngei ru lek reng ani. Ma se chian chu chian anni a hanti lante chiam la arem vak heklo. Thupui phone mel fele doi o deuh hian zawa chu aron ding chuak luaya. A mel takero chu atlom mel ngoi thung mai. Committee ang mai hian an thubial veilai si a. Tutia chuchunga soi tamai lava ding chuak mewa zawa in la thupui phone chu an lo nui haka. Ma se ani chu anui ve du ta hau lo mai. Nui ho po chu an re ve ta ngal mai boka. Hei kan chiatlan angin ZAWR-I ni na kan inkar thu hian kanun zong angong tak meu maya. Chian pamoya hian ala she ve lo boka. Shetlang vek lolo ila ti ka ngai tua boka. Ani ho hian ma han lak li dan tur po soi howila. A ol samzokin karing taphian bokani ti in an chanchin tlang pui chu har sa ti tak chuan aron soi ta vek maya. Ngura le re ma chuan akar laka an lo pui boka. Moya ero chuan ngun ta kangal thla in angoi kar mai thunga. Achang ina bungut nguta. Achang le alo chek le tlak china. Zeb thup chen nei hau lo chuan an chian ho chuan an soi ta bora. Chutia an soi na enga chuan moya po chuan ngai dan anei ve thei ta dewa. Chuta chian pa. Kanaw mami hi mei chelung lian ve tak maya ni a. Tin kanawa ni na wangin chuan po hi ka chuang ru ve chin hle asin. Pong swal emo tharum manga ne lak ani top lo chuan athiang hlim na hi tu ma hnen a pe khi ka ring lo shim boka. Nang hi adu thu che po hi ka hnen a soi vek boka. Kha mana ilo fia ve tumpo kha ila siang chu. Khang zong kha ka hnen a zep hau lo maya. A chin chuakin min shil vek asin. Chuti lai chuan zawa chu zakin alo sen deuh trana. Ka handop ve chin reng ta a. A enga ma khan a tang thadu em ngal maya. Mami zo minga na pong swal chi em ni. A zak lo ve alo wang ve le lo min ti der wang chawa zui ka ni kha o. Alo ti ngal zota. Ama ZAWR-I vek chuan. U zawa chuan a shil chi em ni. Kalaka hian wan na tur pakhat ma anei lavanya. Ma se ka du in ka mangai ve hle chuan ka in shia. Chutianga lo in soi the ani lau chuan kan in ban nga la ngai ni chu ati hlok maya. Wang lo ve mami a wang lo adu le ngai sanjia che min shil fe atum wanga khang thil kha ron soi chuak mai chawani e. Engma moi lo le wan na thu a soi la ve ti a ka soi ta ka khana hadam tak wai reng ani kha. Zawa mami hian a mangai hle che a phatsan hau lawang che ti hi karin dan dik tak ani e. Remale ngura po chuan an lo thlop ve chia boka. Atopa an ngai dan a chuan ZAWR-I ni na ti tak zeta ngai dam dil tur chuan zawa chu an phut theu bokani. Har sama se ama thiam lo ani na chena om tho a. Zawa po chuan ti mak mo ni in a sheve thawa. Chumai ba ka a mangai ZAWR-I chan hlen tura a han in da chuan angai ngam ngang bok si lavani. Thil reng hi chu ngai swal le ti swal chang chu om ve theu mai. Mi puitling zia dik tak ero chu achul huna tlom ngam na le ngai dam tu ni theina hian ni chin. Huna liam duak mai si a. Zawa le moya omlai nge an mabak len chu an du si a. ZAWR-I la in lenga nga thei si. Hanti ngai na waka wangang mai le. Du thu samin an in mufal thei der lo mai le ngala. Ma se moya boka tangkai le ta.
anaw le a thian pa in hmanga izia a hre chiang ema hetiang huna hian ani thian tha tak tak an lo lan chua an tangkai tak thin ni mihring in ngai zawng le in hmangai pahnih in kara buaina alo om hian mahni ve ve a soi thei lo hun le rem chan lo na a omin alo thleng nge thina thian te tana soiza thlak hau si lo kha a chang tu te tan chuan soiza thlak na chin po om thin bok nen chu huna chia chuan ani thian tha le rin tlak nei a poimo tak thin ni mahni she om poisa lo le hun le tha senga thok chuak mai thei thian chu alo lang thin mahni tana chak ai khor lovin thian tak chuan a thian tan chak ai khor sak tak tak thin ta zo ka ni tu emo tan tal khan hetiang thian hlu ni han tum ve te le zowa ina chuan moya te u naw po anu le pa shat puina thlap nen an chho ve ta a in leng dang sha ta ero chuan thil poimo a an u nawa leng chuak lok ang an ni ve thunga zowan thin lung le ti tak zeta za don lawanga idama handil meu chu ZAWR-I tan chuan khongai thla alange mai tu ma tong chuak an om lova ZAWR-I chu an ngai chang thap mai ani ama taka thing thirup mai zawa chu mitui tling pam chung hian ZAWR-I chuan ena zoite a kut chu phar chuakin a banda da a zawa chu a kai tho ta a ma se mo uzo ka ngai dam vek che ama ero chu tun mai tan chuan ngai zong nei le hi ka du shi lawani min she thiamang tiro nang ka du lo cheti na ni lavin mipa kop nei shim shim ka du ri lo mai zo ka ni khongai na le lai na ina dai ba thlengin ka hmanga ichi a chho shei vung thleng rok khian ka hmanga ichi min she thiam tiro thi pa chuan a u te ho chu amel kwal dan dana a thinlung hliam tor to le tuarna dan ngai to in an che thiam em hloma tu ma dem theila ni heklo reimoi tok an ngoi chap nu chuan mura chu ronding chuakin engma soilo chuan zawale ZAWR-I kut chu ala kop loka ama chuan thu tak mel fe hian in nei thu tiama an cham angi aron cham chuak tanwa nuwa an boruak rid le ipik lutuk po chu kyang vekin an vai nui ta tlora mami zowa hi ka thian pa ani wang ni lovin ama ngot hi ama ani wang hian in hmangayem atun manun thalawemo a chanchin moi lawemo lo om palin she chuak le sita angla chuti huna a hming chiat lai tak chuan a kianga ding in hmangai thui shil thengem le moya chuan anaw chu azot ta thut mai za luat wanga sen op chung hian ZAWR-I chuan zoi le fia tak se hian leidam chung chuan ati sepa lom luat wanga ronding chuak zokin zowa chuan ZAWR-I chu kwa thuta an bula du tenge om ve ti lam reng a she chang to lo du tak ZAWR min ngai dam ro o ati ta thlota ma se mo ZAWR-I chuan in ngai zong thale anga om chu adu ri tlat lo wangin in hmangain in du te ma se adu anga om chu an tiam ta nge a eng tak lo thlengang mo ZAWR-I te na adu ang thala leng le chengam lova a om chu she om ati ve thin ma se adu thanani miawa wangin aza sakin azom saka atu ve ve po in hmangai dang chu in nei san lo turin an in tiam thlap bok an thian ho shat pui nge in ZAWR-I te in atanga hlavak lova chuan nu thloi tharlam biak liani aron oma ama la chu atlon tlai le pian a thaphian mai boka a hmele ro chu chu tilwa ani lo thung ma se mi han lem ve la thiamina zei phiana nu thloi zak lo thei chin an ti angat hi ani nge a fanu po kum som mi vela nei to bok zowa kho har chu chuta chuan a leng ve ta zawa len pa ngai tak mewa leng ina thinlung takiro chu ZAWR-I hne na om reng thin ma se chu tia leng ve ta fo chu a len na nu mit me mu thabok nen aril ru po bet ve ta tial maya chu tianga kar hni vel len nu chuan ZAWR-I po ina lo she ve ta chat mai le a thian te wangin ZAWR-I chu tlo top aya zan tir lama hian a tlo ve zia thawa ma se thloi te nali run sang kai turina chwa san le wat thin thung chutianga thachan ve don zowa le nu chuan zan khat chu thil du om lo tak mai thleng ta thlat mai le ibula om hi du in thalel hle ma ila arem chang chia shi silawa sota ka thian pa ka wa belo ka nge o ZAWR
ole ngai zong dang chu in nei san oi lo kan ti kha hun han kal deuh se apa ngain kan om le thei to ang chu len tuile zori rin lo tak main anu rei vak lawa chuan zowa chu aron lut le a ama chawa zori lo om lai tak ani hlau bok nen azia zia lai chu pakhata zuk saka chumi pa chuan thin rim zet mai hian zowa chuan zor engwangin nge ka len na thin lian ni chui lo soi chia char char le hetiang mei chia hi ini kaloring pha hau le nem che voi khat po lo soi che to su ti le kalmai chu tu mina in her ta ngala ma se zori chuan aban re ka lo wan chotin uzo enge thil omzia hi han soi fia lo lo ti a khonga in ati dam dap maya haider khanglang lo la ni mai engwangin nge lo rel ve ngot ni ato ke ti le kal chwa chu arwal ta ngala zori thinlung chu ananon le ta phot mai le pindana lutin chap ringam si lo chuan a chap ngat ngata a u te lo holai po chu shemya lo nge nge a chuta tang chuan zowa chu re deuh tawang wanga zantira zori atlo chin po kha atlo talawa moya la a kom pop tabok heklo zohming an chu tiang mai mai ti du tur khopa a ring ril ru chia chu na avati te lul em zori chuan chu tiang thu chu a soilo chian em awangin le a uril ru thlenga hliam sak ve a mangai zohminga chuan atwar pha hial a lawa wangin a u moya te po chu shil du talawa o mangai na ka soi thiam lo heti em a kalo mangai che hi keima zo hi ka in hua ti a phun mol mol chung chuan a chap mu hil ta nge nge a hun le ni te an her liam zela zori ril ru po apa changin atwar chel sot khop mai le tuna chuan hmalam pan tumin ril ru fim tak amang thiam ve chanta ati le soini mya lawa thloi te na le na pu na zong zong po me na athak thei ve to a chuti taka zowa angai po azia taboka mel lim sari na inleng dang te po kom thei ta cholni voi khat chu a thei to panal le ulukin zori chu a in siama in khom turin akal ta zan mai le an kho bazar zone pheya chuan malam ending ngar chung hian akala avela tungi oma tuten nge lo en po a she hau lo mai le aman mo dewa wang le an in omna hi an ma ni veng rawa chuan biak in hlat pol an ni awangin akal sok soka phekhok sang vak lo a flat ti dona tlema in kam kang ve deuh si abun boka a phekhok dum bun kai kara akilo lang chu awar siaw mai ani samngil se hnep nop akok ne khleng tok chi a tanrual mar mai le enkol uluk ti sha reng mai dum te siaw mai chu akal zong chuan thlifim chuan ron chemin a pheleng siaw maya cheimoi chop ngai hau lawa mit meng lian lam lek le dum fia kak mai te apian fu zet mai le ombor ko la kong fek le rat mai si kong fek viawe ti lo chuan mong bor bil chim tai mai en mai rual lawa vong na la mai te chuan thlir zui lo thei lawina lan tira akal pel to tlangwal ho thlir zui lo reng an om lo chuti eti lo chuan ama zori takhi chuan a hmel that hi a shelawe moni chu o ti tur khophian a in ti hmel thangai hau lawa chu tak chu a hmel thatna bel cha tu alani hlei bokani thlir tu zinga chuan zowa po abang bik hau lo mai le zori la chuan shelo ang makin akal san mok maya nunglam hoi kirmia lovin akal char mai ani kongpui koe thlendon taka chuan a hnunglama kal mei che pakhat hian zor milo ngak te ka tlai berimotia kala mu phak che chu a ti in aron awlap lawa ani po chu ding te tin hnunglam chu awa hoita a chuta chuan zawana lo thlir ngoi ti a sheve ta chawa ril ruanui var chung le tilang hau si lo chuan aron aw tu chu angak ve ta a zawa autum zuaw thul le rual cha chuan malama chuan ti mal chungin an kal liam ta ngala tuna chuan ka hne thei to ang ka hne nge turani eng ang po in mangai mai ila ka tilang hau to ro turani reilo te a min ring hlel le don tho si a ka indu khum thia mangai ve shi ani atiril rumol mola zori chu pathian hne na ma ai da ya uluk le ngun zokin a tong trai thina lalpa kamanga izo minga hi kata na irwat le om tak zetani chuan fel fai takin ron hruai let le la chuti ni lawa min she thiamna le ngai thiamna nei tur si lo chuan tuna om ang hian kal sela kalbo hlen wang ro se
ma se ka hmanga izia chu isia a ke ma nge po hi ka in ring zo thin si lo ka thu le du dan ni lovini thu angzelin ni zok ro se ati thin chutiang boruak neu nei chung chuan zawa po aizol lama achuk vele ta a tluang takin thleng thlama se anun chu ahlim lovina kim thei reng lo hian a hretlat maya theihngila aril ru atanga no re tum ma se a hriat lo kar hian alo ngai tua le veng mai thin ani zorin ani le uzo keine na kan in kop chung khan itana thalo tur emo iming chhiat theina tur le imamo ka hriat reng ka ti du lo emo ishenga em ka thei tok sang beritan ka hlan thin ti hria tiro tia azo a shil mel tum te kha a hre chuak thar le wai china ma se ton mangmol ang lekin ama nge hian a chan tir to chu ani der mai si a thoite nali chuan thu a fa ne boka khwa a om chung na reng kha chuan a thunun hne viawin ain che chin ma se tu na aizola thlen nu hi chuan a le kha thon a cha ngai lawa engma thom shim zawa chuan aron nei ngai na heklo ma se kian san mai ro chatum lo ven samai thunga atak samoi na nen lama atok tar chunga zovan a hnial dan te chu hre chuak ve wai tho mai aru karal hian zori nen hian an lo la in zom rengem moni le ti thleng chuan angai to ave rau tamaya phakar chwa in thloite nali chuan zori chu akom ngei der ta thunga zori ero chu afim kar thunga engma dop chuak thei chuang hau lo maya arei tak de wa phei chuan zovan ama atrai dan le anina du vak lo dan thleng chuan a shil ta zil maya zori la chuan toy fel tak khian ukim pan lova thawa fungai hleinem ati fel et mai si a ni le zovanin hian in lain kop rengem ishiat kha kan in ban fel dai to zovan ban fel chia lawati si ke ai ni shedai zo kani chu zori la chuan alo ti fel le et mai si a zo nuama an kho zirtir tu senior le headmaster ni bok fapa hunrei taka chang tu aphai lama le khazira ombo char doctor nazir zo hlimhlol mai ro sang apo an wang khwaron loilut ve in tlangwal nung changmoi le felthar mai hi ani a an ne nun le hausak shemap lo ang mai na nun hi atlom rai reng maya amit meng le hoi her shim en po hian doctor ni hi ain me hlia ringot mai ani akal chan tir ngai tua chuan an khwa chu ma alo son ve to hle hian a nge a motor kong pui hia lo lut to in an kho in ding po alo pung ve na sang nangyang mai boka chu kong pui lo lu ta chuan na chaw a thet na sangang mai boka kong tunga in hlo na tur le neu atam khop mai chung na chu thokin an kho thalai po an in pena sa hle mai boka chumi zinga chuan zori meu po abang bik hau lo a moya chom na tur sum tuak angaya lo thoringot chuan hlo chu a har se em bokla takani ni tin labor turin kong pui dunga chuan an kal chuaka zingdare le chan ve a hminglam na nein tlailamdar thuma an bang le thinani kaushan meu po in biak in an saklai ni awangin chu labor na chu athok ve ta hiala kaushana ti ina inziak lut ve thlap nge ani ni tin hian kaushan mi te chu anin na tlan chok mai thina amishing andang reng ti la ho tu te nan she chuang hleilo ni khat chu zori te thian ho labor tur an kal chu an ti bara an hnung lama chuan rosang ati ho chu an kal ve boka rosang apa hi kaushan upani in an tho ni chu ni to lo ma se hemini athok tur an Writer-T arem chan lo awangin rosang hi kal ta zo kani an khonula shat po anei mu mal to lo rosang hian akal lai tle rol po lani manglo ho khanula puitling an lo ni ve ta reng mai sinen ma ni khwang nge ya ami khwal letling ta phian maya ma se thian te zara mi po she chom ve ta zela ro tlang a chuan a ma anula kal ho chu au pa chuan zor min lo ngak lo te u a hlang kal zonga thangai lovania midum ho khan an lo mutai re wang che u ti in a fiam pa zau boka chutia autu ane wang chuan zori chuan a hnung lama wa hoya an ding deuh det boka chutia nula horon hoi kir le an hnung lama changa ron kalmek ro tluang ate ho chu anin hmunai ta hle maya chuta ro sangan zori tia a thian pa ro tluang na ko tak mai chu an muta ale a thinlung chu ngor dot hian a shetamaya
ma se a soi fia thiam bok si lawani ro sang hi tlangwal in vong fel tak mai le mani in thunun thei tak mai ni china ama atlon tlai tha in a merin lo zir ve zel nen a omna lama namdang dola ho azuna wai fe fe po an kat nok reng ani ma se ka zir chu ama chu mei che a ka buai tur ani lo nu le pa min be se na ange in mi puitling taka ka chuak anga zu le rui thei thil le mi pat mei chiat na man kholo na swala ka ka filim tur ani mal som tla ka kanuna ka thorim phot chuan ka hlo tling nge anga ka kopui tan tlangwal thiang hlim kani nge tur ani ti hi a thu pui ani venga china a omna hmuna ero chu a thu pui chu a fel teuh chin ngot mai namdang nula nal tak takin tuipui kam vela an taksana le zen thlar maya an han novel chang tile ama an be se ani ti shat ngoi ngoi chung an han lem vel chin te hian tor har ative chin hle azirwal pui nula changkang le hausa pui pui main an engma uilo ti sha tak maya an han bel bul thin zong mi pashi selpa ngai tan chuan in sum chu har ative china lom ma se a hnam Mizo ani na le asiam tu pathian a shat reng na chuan swal laka ahum him le nge thina ni chapter 7 atop ta e